Ole milawai thatu ten zawa in chibai karon bukle chewa in lo dam that nge ka be sei dam thalo te kan lo omani chon dam thavek turin du sakna karon hlan le masa cheu ani ro chan luwa chapter zana kan ngai thado ne o chapter zalai mai kan thlen theina chani hi nangmani wang liao liao ani a cho wangin ka story milawai thak sak thin tu te milaw share dar sak thin tu ten zawa e chunga tinung le ti takza tin lom thu karon soi masale ani ro chan luwa arsia melody nu kan rong boli kan voile ma tangin ni ni aloral vele reng to mai melody ero atuar na ema ni tan chuan tornat lo chi rual po ani lo khale chen kha nu le fa dam dun ring si in nu fa le theilowin an oma melody la in ka thu oi du box si lawa ka thu te ka han oi ni sela anu te ka han ngai damin thatakin anin kar khan siam thani seng chuan etiang em hena ma po hian atur na lo jok mai theisi a chuti lain kan rong boli la chu chutianga thina hial te an to ta ka chuan alpha and omega hospital nei tu kan punu pui alo ni zia po tarlan lo thei ani taxi lo wangin engkim alo lang chiang ta kanina kan oma melody po afa ano tenen kan ina omin no te ro miriamin apuak saka melody chu kanu kianga thu in akha to kina mitwe thule zau zau thina tuna chun kanu le melody in karpo engma har sanna om to lovin nuwa ang main an om dun thei to a katan po hadam thlakin mu an nuam takzet kanu poina thei top choi melody chu han nem atuma mase melody ro amit tui atop theilo ani bere apia de wa chuan va thu ve in melody tuma hian kan hring nun hun le ni te hi engtika nge atop don ti hi kan hrelowa chu wangi inu po ni ama tangkhan ka thu oin lo be thala in kar kalo siam thama ni lang chuan azia hok tur hi ni a apoi khop mai baka anan na lo ve sa te engkim ka hrilvek to chea ka the sen na lo nem ema anan na lo ve sa to tenen atan chuan andam kho chona cherual alo na silo mase kha alo bera nanuk cha ma in me man talalom melody chuan amit tui shumul molin awar si ni e thu kalo oilo kha kai po ka in chir tak zeta baka ni kanu hi tiang mai hian abora lang ti rin na hi kalo nei ngai lo renga apoi ka tin ka in chir tak zet mase tuna chun in chirin so na nei to silo mase ka hring nun lo kal le zel to ra chuan voi khat ma I thu hi ka oi lo le to ngai lawang ni ma tanga ka sei dong khan nang he chu ka ta na pathian in ka o tur liao liao an pek ini a kanu chungchanga po ni I thu ka lo zom ni lang chuan ni la ya ral to ka mi tuite po hi a hul ve to mai thei sin zan mun na te hian ka ngai to thina fakla siam tu la phuwa to pakhatina alo phuwa chuang khan ka thin lung churil ngai to na te hin ngamin ven sak fa wang che hriat thiam ni ain thra thiam tu khongai ain khongai tu mangai ain mangai tu kani theina min puyang che ti hla te kha ka du em thina ma se kanu ne na kanin kara chon khang pathian la ka du em te kha ke hian kanun pui thei si lo melody chu mi tu lawang zung mai ke point kalai na tak zet chu ta kanu chuan melody ni tu na chun inu chu chol ha dam to a ke ni aladam ho te kai ngai saka ni kai mai ton he poimo a baka fanu zok ni a anu zok tan chun nu zok hrathiam tu han ni te po a le lama chun a har sa ve de te po ni mai theya chu tiang in nang ma in tem zong ka chon ngai to na le re ro ti ha boy tu to reng su a imi tu te po alo tla ni po in ishing tu nu ani a in kar thule in om dan chu eng po lo ni sela shin kunu te meu bora la mi tu la thei reng lo ni ai chuan mi tu luang zoi zoya trap bor thei ni te chu ro pui dei zo kalom mi then khat tra du em ma se trap thei me lo mi tu la thei me lo te hin om thina nia chu wang khalama te ka chon in thla hrun na tur om lawa ilunga le na piang ni du le ha ta poi ron kalanga I du le nu thana poi kalanga tu ma mai za du reng su trap bor la imi tui po
alona wang khani mit tui kha zo don ti na ni chuang hlei nem chu te ka noi na ti ta ka chon melody chu mit tui kara tang na ron noi deuh ha ka mit tui luang zo em te chu a nia ke po hi pakhata chon a ka in ti pachang lo ve hrim boka ba ka soi tong khan awar se thu hi lo oi mai thine lang chun ka tan hian thil hi a fel mai thin tur hi ni a thu hi ka oi lo le thina chu wang lo male chu te kan lo ti mol lai chuan melody no te ron tra wangin meriam e chuan melody ne na no te aron pe a boi meriam no te pok to lo chuan thingpui kha an lum te khongai nu kha meriam e chuan tu kanu mo o tu kanu mo han ti inu ka ti chuan inu ni mai lo meriam e chuan nu ka nei lo pa chia ka nei ti deuh makin thingpui lum torin chokalama chuan a in her pheya melody chuan ngatinge a meriam hi wa fel hi kanu ti du na nge kanu chuan a boy thla khop mai hei meriam hian kanu ti na ko du tlat lo mai acting nge mane kan ti don ni ngoi ru lo ngai to boy vak do su nakena ke man thade win ka hril le don nia chu ti lai mek chuan a fel le boy pui te u naw pon lam atangin an lo lu ta boy pui chu thutlenga sa ron mu tola pa kadil tram lu tuk ei tur tui tok ayang u boy pui ril hi tram thei sia til ei reng chu ni thawlu tuk chu thami alo nia I in zo don lo ka thawlu tuk lo hi mampuya ayalen ka du lo an unaw hin an thei ang hian anin elve em thina lian zok ni thei anin chu reng maya an san zong te kan te don reng mai a vele chuan melody khongin pa melody chuan thlan siam na lama kal ve ta niang nakena ati zo huna ni poron ho phei ve mayang ka zui pe to lo ni ha kai po anuam po ka tilaw kanu bero to box si lawa kanu chuan ani le melody enge pek sang anu le pa te chu engen an chho zel an fel lutuk tuna chuan kai po min duat lutuk engma har san na kan nei lo shingna hian har san na hi tu te po hian che sang hi kan tok thena kan nei thina a thaber mai chu pathian hian hian kan har san na te hlan tok mai la ama hian tlu top mai la pathian hian engkim a ching fel vek thin adik tak chuan nia kanu le ka pa te po ti ra kha chuan eng mo neu khan om ve thina ma se engkim mai hi nia awar sia min zil na le thil min shil thin wang te po ni pathian hian an tan ka tong trai sak thina zan mu dona piang a hian sitting room a hian kan chung ko tan ka tong trai thina ma se poi em chu khatianga kanu le ka pa te dana ka tong trai fo thinan thatna tur ka dil saka kan chung ko tan ka tong trai thin fo lai khan ke manu tak takero ka lam che in ka ngai dam theilawa ka be tha theilawa voini a chuan hei a result ka muta ni hi ni e tu te mai po hi pathian lama hian pian thar te hian sang thin mai la thar kim lo ke ma ni a hian mihring lui thi kim lo hi alo om thina hei a poi thin tak zeta tu no a chuan ka thing nun kal zel tura chuan in va hian thuron min pe ka piam zom thei ram ka tum zel to ang tin melody chuan anau te chu nu te a pe zui ngal mola miriam in thing beron siam zawa kan vai chuan thingpui kan inzui ho ta nilai thotan ni clinic lama kal torin ka in siam mola a vile chuan mi lo in siam pui mol win chu clinic lama ron kal ve mai la a vile chuan a chullo doctor po ni ve mangsil ron kal ve reng chullo ina thian kalo omzo kang ke chu tiang hi ka du lo zong tak mai nia pasal ta thil ti na piang a zui tum ni ang chi hi ka du ve lo in lama ti tur neu te po om ve heng hi ka lo ti fel zo kang ba ka boi pui te unaw po an zin na lam tur te in bo sai chawanga ya cho wang en ni unaw po an tal la tar tir mai chi an ni to lo boi pui a phei cho tulum ro pui sia sikul hi han lut chauta sila khulama angkha ani hi ka ring chi lo helaya om hi ami je hi adang lam chho tri maya cho wang an ni unaw hi tlema kai roi de ule kan ngai dolena kina tlaya I bandon huna miron phone la cho me bazar kan ngaya chu me pa chon an unawing ka ron roya kan ron kal don nia
khaknek ta hian siam thate ikal dona piang a hian thil siam that ngai pakhat tal hi chu nei ring maya kha akong hren polo la hreng le talo khoimo tin a fela chon kai kor konga chon min phi deuh dura ka kong hren chu thun lut mol mola ka om ve ma ka chon nang ma hian fil fai takin in chei thin ngai om sia kom nu a hian thil ti mai pui ngai na hi nei ring maya kran om hian ati in thla da zo chani in ka ria ti na phunzui hlak laka assistant nei hi chu nuam emasin baka assistant fel lutuk chelo boxi a fel chuan room sa tamin ron en so ra chung chuan chelutuk I assistant kanilo lalnu angin min treat roi shem ti pa chuan kai korji para chu zip chawin an pen deuh kara voin chu kot ran kha haro ka ti mol mol kha ngai bok lo in thol le to he kot hi hak nuam ka ti lak lo a tu lo khoi mo dang nei lo ang main a fel chuan ka kot hak lai chu min phel sak le mol mola almera chunga kot dang pakha chu wala chuakin khai hi haro voi khat ma ni ti na ngai ha to chu HM tom no dang nei me lo nei lang chuan ka re thiam ma se heti zo za hi thom noi nei ya kot po heng zo za hi oma angai kha hak luk luk a tul na pakhat ma om lo no pui hi chu dam chunga ta na ngai kan ni a ma se thom noi ro chu dam chunga ta na ngai ani lo chu shereng ang che kalo chilo thei mai boxi idam lo en thaka ngai no be zet te khan ifa mel vel angai va film khur le ang che ti lak in room atang chuan min kai chuak dat boi pe chuan no apa clinic kan kal ve dona mi lo ti vat don lo hei ipa in kala phal lo chotia a vel te che room zet chuan kamela a khabe a koin malamin hoi tira a viau thin te su no pang kalven chak thena I hriat thiam vek kha khatia ka ti lo te chuan an lunga oi don lo sin pon thleng na fele chuan min thla a ka kara lutin clinic lampan chuan ka kalve da ngal namlo en tur ming en ziak thlar ho chu kan en dan dana karin lo deuh mai en dam lo en tur ming en ziak thlar zinga chuan a somi ti ming chu lo om ve a kan a somi kha mi niang atu a somi chu ni mo ka ti ri rumai maya ka do kana thua ka inti vel no chuan dam lo te ama tiam chuan kan kau tran ta nakina chuan kan a somi ngei mai chu in en tu tur chuan ka ma chuan aron thu ve taran mai engeni ta a som enge om je a ngati nge in hospital lama kal lawa eta kan hena te ron kal ta chu ta a somi chuan ro chan hlu tuna chuan kong tin re nga hian nang hi kamerin berinito ni e ana sa thei ang berati boy cha kan tum thina te ro I thin lung ti nat sak che a liam na sa tak tor tir che a chung I liam ate chuan chenai te che te marsa te a thei ang kha phul bela I hring nun kong zo me ka hian liam na sa tak nen he hring nun kong he zo chola ti kha kai chuan ka du thu sam ber ani thin ngoi te chu tianga du thu I sam ro te chuan liam ti na zual nan chuan mo tui bur te sada te khai ni te thalut tuk kalau ti ve a so mi chuan room chata min mel pa chuan che zot lut tuk kha tianga lo tui ni ve kher kha ngai lo ma se voini a hi chuan mi chak in izia hi ka hre thiam to a chiang takin ka mu the ani khang har sat na ka tiang har sat na zo zai kha I tok chungin he tiang khopalian a hian I thang lian chho theya ro chan hlu ni e ke photo na chun ka din mun chumin mole min hriat ang hian thatak ani ve thau mai ma se I hring nun hi ka ot ngoi a I hlim na le inun zang khai nang hi ka du ve ni ti hian nang phei chu ni tin na thokin dam lo chi sang en thina nan na an nei dan an serious dan in ang lo le mishing mi ze in ang lo tak ma se I she em I dam lo te hian mo doctor biak she om doctor biak ha thlak te hian tu ma hian an soi ngai lo che shin kan hospital lama po ni se I tho pui doctor te le nurse dang te forget zong te po hian an ngai thu che vo in ni thlang hian la soi thina sin nang ha do zong khan ni e ke ni ho khan game chi sang kan khel thina ma se chunglam khi lama hian lo tang nei ti hi tu na he chuan ka re thiam to in ka mu chiang to tak zatani chu wangin eng po ni se voi ni a hi chuan karon kal chan bul pui ber chu
ka taksa lama hian na ka nei em lam po ni lo ka soi to ang khan mo ka thin lung zong hian ka ring to che a chuan chung kwa lim takin in khosa chho to a eng zong awang po hian ka lom pui tak zet che a in rong boli fanu melody la ni se puitling takin en kol chawa pasal tha takin nei tira ni ero chan hlu ke hi chuan ka lo phu lo che tiro ka phu lo tak zet che hi voi ni a he chuan ni tin mai hian voi ni mai ni lovin ka ra chiang chho tel ani ngoi te inung lama dam lo en turan la om box sia khatiang khan rest station min soi khum char don ti na mi a vele chuan room zet in min ron en mi nok ul tru nin thu kan soya nangla min lak serious sakudu box silo aswal he chui swal thiam vengot mai tiro ni chin loka ka fel je le ka that je soya tuna aswal he chui swal thiam vengot mai tiro ti le box sia enge om zia chuan eng chungai du per chu han soite eng lawin ti te ang rest station soilam pangka chu chhun zam to lo la min sei khum le du ni poi ni danga hun rem chang dang la om mayang du le ir station soi khangai thlatur hrim kan rong boli than lama te pokan lakal don nia ro chan hlu mel on thin lung na eng kalil ro hadam lo zong theinang hian min jackson la kadam theimel mai lo mo ngoi te asom ni e kan han fiam thu deuh thin na achu laya hi chuan hun khoral mai nan miron man sak lo sham la nan le har san na ene ni chuan chiang takin tha takin min thil la ani lo chun khong he takin min local sante so dam lo en tur dang kala nei box sia tin dam lo ka en zo lama kan pui fanau te nen len chuate kan la tum le ngal kan pui fanau te nen kan leng chuak don a that lo chu lim deuh in leng chuak don nia taka thun la chu zan ka mun na hian ka ke hi zana sa thei tuka ke zana sa tuka wang hian kamu hil le thei thin lawa enge ei la thang tumi mai pelama ni e serious takin kan soyanga adik tak chon karil ru le ka ngai to na hi mo tung lai chu a lim thlot lo in rong bole la en tiang hian min han boral san ta thot mai sia a chang chon zan kamu te hi ka thang har lol thina a chang chon hlauna te hian mi ron tuam lup thin nun ha chol na nun lim na hi ka du tak zet ani ngoi te khatiang lam chung changa kha chon kanupui a felin an in kom so ula thain ka ria ani sa tun lai chu rawina pola ka farnu melody nen pathian thulama hi an tui em mai an ni sawa komla a thapi an in karing ke chu khatiang lama kha chon karil wak lo ti top mayang maro chu chung ikeza ti vela chon neurobian le calcium te lo eita che tin vitamin lampang ei bokla i thei ang tokin exercise se han la ve bokla tin mudona te po tuilum tuisa de ule kai ke te kan chi awang bang thin la thil serious sakani lem lo chu chung ang chon lo en kol la e thale mayang nia i thin lung le ril ru ngai to na hadam lo te atiang ril ru lam pang kha chu e do le ril ru lam pang doctor te po pan la pu berzela zela atan na lama zukan la izuk injection tir la a thamayang melody chon ro chan lu ten om su o eng poni se chungi dam doi soi te chu kan lo ayanga enge physiotherapy ti lampang te angai ti lo mi ngoro ala serious lo em mai khalam pangkha chu angai ri lo baka tun lai chu physio lampang khoi tu a chola keiman ka ti ngai do na heidam lo en ka ngai box sia kan hui fanau te en kol ngai bok nen ka in dai lo chung ka dam doi soi te chon lo va en kol phot mai te a so me chu lim lutuk vak mel lo chuan ka do kana chang chu min tho san vele ta a so me kal no chuan ka patience ko le lok lo chuan ka ngai to na kan wa kwal tir le ria ni e kan hring nun kong an ni ho nen kan boy chhomap mapa an thei patop chu in min ti boy an tuma min ra be an tuma an ke noya min da an tum ani ber ma se pathian kalama tran tla wang hian pathian zara tu main an ke noya min da lovin tu na chuan ne tu kan i chhowe ta zel mai to te ka ngai to na ka lo kom lai tak chuan ka phone a lo ria kan pui du tak a fele lo ni dam lo en zo to nge kan ron phei to do nem hei ka en zo chu ni mai pani thum velan lo oma ron in siam ola man mo lu tuk lowin boi pui te unaw nen chuan in ron phei to don nia a fel nen kan in biak zo chuan kadam lo en tur lo om mi pathum pali vel chu kan han kaule kan en le zunga darkar chan ve aliam chuan kadam lo en tur zong te po ken zo vele ta
cái bộ cái đâm lâu en tour te cái en số ta cả chuan cái bụi phản áo te anhron pay make box xin en cái lâu in ti phê về ngal mol la nó bụi te han nei to ta cả chuan nó bụi phản áo te kia ngang hun man tlukan nuam alo reng lâu mai mà sẽ cái nát en azir box xí lâu nen cái nó bụi phản áo te kia ngang cái đầu anh hun cái mang tâm thấy chuyện lâu te chang chuan sẽ cái ti chuyện à mà sẽ doctor ni chuan mi bụi rong bol tu mi ten har san na chan pui tu kan dia ngai sia midang ke ta na mal som na ni hi kanau pante ta changa kalau du chin le pathian ne na po ka dila ka tong trai na thin alo ni ve box sin en kan ti fel fai de so tia chuan kan pui fanau te po ka clinic ka hanun thleng ve le ta motor ka king dai siang ting ngin ron kala boi pi chuan apa mi taxi a kan ron chuang pa kan motor ai chuan mi taxi a chuan hi an nuam ka ti zo boi pi cho ti hau thin mangai o mam pi a chuan moya apa kai chu kai mani motor a chuan an nuam ka ti zo mam pi a po hian apa ang che hi min ngai ve thawa apa hi min ti ve mai thin boi pi phei chuan mam pi an a feli ani ti a ko te hian ani ti kherbik zel su anu ti ve mai ro alo ti fo thina a chang chuan unawa han om an tong tak phei hi chu nuinan ti tam thina an mel la hin ang deuh ro box si a han chu pui chang te hian mi then khat chuan fa phir kan ne ya hian an ngai thin a fele chuan iloin pe to nge ngai le don room de ola min mel chung chuan atile luk to in pe to kalru kan kal ngal thei thil ei photin dung nge du lo boi pu ya chuan apa khonge kan kal don ka shelo hey Queen Elizabeth hian khoya nge min throi don min throi na mun lama kan kalangai a fel chuan voin chu kapa kan buala ni poje om chho khop mai kapa ne na kanin kar an tha chhole the ke po kalom thin adik tak chuan kanin nei ma vel kha chuan ka hu phur ve masin adin hmuna ka in chan khan min tha thiam vak lo te kha kadem chuang mi lo tuna ro he chuan miriam hi katan chuan boi thlak ve de uleka tun po boi pe te unawin local ve torin an som ngiala adu le tlat si lo kal teu kara phe teu miriam riam love soi ngai lo a ho lutuk a fele chuan engwai nge ka sei lawang ti fanu te hi khir reu lutuk mai in tinula ve to mai boxia no pang chhati da han trit la a the to boxi lo thate te in kanui haka a fel thatiam ve mai te nia le lama chuan anu le pa tak kan ni lawa kanu ka pa min tin mi lo po ni sela le lama chuan dem om chuang hle nem nang te chu ka pa te hluam si cha e sen do na kau cha o he boi pen kanu ate ve tho che lom chu te kanu ti tori du fe falak tu dang kan song le don mi nge melody te iwa feli kanu te ro ka te mai don mi a feli chuan kara lo pa chuan kong khar de usok mishing nge om thiam tak ke che ewan ni ve take o tu mi dang ma kanu min ti torin ka wa do ani lo miriami fanu angen hela ya lo om to a ani khan kanu min ti ve se ka ti na mai ani chu ngoi te trong tran nen the top choin han mai la miriamin kanu ti the na che trongai te pon han trong trai la ni thum le san thum ngai nu wa te chuan kanu wala ti thelo che ni point ka te tal chu te ve the to a vel chuan nei za box si thin rim box e chuan kamal ha mi ron chum deuh tai ya kaning ko takin sei pui thelo kan thu dang lai chuan voin chun chau ma man min ron phone a u chan pui nen po ni po an in them tui noi tran viaw ani ome ani mo a that lo chu mo kan nei vat don avani mai om ve nia kanin rin deuh te po nga yang atir kha chuan oma ma kha an hel khopa maro chu nang poi hel bik ta chuan kai poro chan lu nen hen kanin kara hen ka hel ve don tia kan vau dewa khan ani po kha nem ta khania ba ka thi senten han test do na u chan pui po engma har san na alo nei lem lova ba ka chu tiangin kholo takin midang kop kwal zong le khati anga thalo zong khan u chan pui po engma chu tianga a om kwal na mu tur om lem lo boka anin pom the ni chuan chu tloka tha om hlei nem te reng mai anin pom the ni chuan chu tloka tha om lo kani po kanin pom the chuan anga in pom the lo bi kang ma sen in pom na salel tu ngang lo in char bel bom tlat ange o
vele chuan in ninom voin hi enge a i wan rek na chan hi dam lo ron in entir zinga inun tilim deuh tu te i tong te hi ni lo mo nun tilim lam lam khoya ma nun tilim cho te soi ta ka chuan voin chu a somi ron kal ve hlol maya enge om zia an hospital a pokal thei reng sia ani zik zik la hi a aduna che hila re thei lo ni hi englawin ti te ang choi a somila a mulain kan duat velang chenga henga duna zong zong che hi a re vek mayang khai iti chia mo ka som tak tak mai turania a vele chuan somro tak taka taksanat na le khati ang mai ni lo khan thlaraw lam nat na ti mai la khati lam pang te po kha a har sana te po anei dewa tunlai chu thlamuan lo riau nei kan ya zan kamu te hi ka thang har le thut thina lo na ten min tuam thina ti ve lu ma vo in chu a eng po ni sela chulam pang bia thuwa chuan ke a in kan nu a thajok kan nu te aron kom la tunlai chu pathian thuan tui thar khopa melody nen hen pathian tu hin sei lu areng maya kanu hawin katia alen te po alaron leng tak tak lawang te po soi theilo a fele chuan taka nia kan han fiam thu hlu ta chu tunlai chu ke karil ruwa pathian rong bona lampang ringot mai hi a oma ma se rong han bol than dan turwak hi ka shebok silo ngoi te chu i rong bol than tur chu kong ron in hong alom a somi chu aron kal nge yang pathian in rong bol tura du chen hi chuan a somi chu ron pan nge yang chelo ngai reng maro ani le min ron pan ringot cheng tinge ka lo ti anga o eng tinge lo ti ang pathian thu te lo soi pui anga i du le tong tra yang ai du le sarmon khum shepanga chulam pangdil nang ma thodan dani lo ti zui ve to ang chu chote a felen en kan ti te zui mol mol lai chun kong sera chun chak ayan lo zuara a fele chuan ngote ding te so sulai so chak ayan zuar voina poka pa khan chak aya e chak thu a soi nia kan zot lo ka nge o chukra ngai le nem ti khan zot mai la chota a fele chuan ai khat engzat nge iwa han kolo taki o ai khat engzat nge han ti phun khat engzat nge te po ti la mole tuta a fele sunui hak hakin voin chu inoi le to kamin ti noi zo fe kan hi azua tu nu chuan nui hak hakin a ai khat zong chon kan zuar lawa phun khat ang zong in kan zuara phun khati zan ni e a vele chuan phun engzang nge kan la kang phun khat nge phun ni lo khan la hang tham de wang chu doctor zok ni boka i thu ron chu pomang koi phun ni khan min lo peta che chak ayan in leizo aman ten in pek zo chuan kan tlan zui vele ta ni la yara le no chuan clinic lama kai po ka om vele a dam lo en ero chu nu lam da ni atanga than chau ka tuma wangin thil zia fel tu le ti fel tur eng amote ti felen clinic chunga chuan keima boy in kalo boy ve a chu te staff dangge na kan boy mel lai chuan police anon lang tut mai chu ta police officer pakhat chuan pu doctor ro chan lu i clinic chung hi kan dab lok ngai report aron lut tlat mai damdoi phallo in kolani oma ka phuzok mai enge om zia officer tun hena tanga report churon lut nge ni renga chuta police officer chuan ngoiro report aron lu na lampang chu soi thei ala ne ri lo tlat engpo ni sela i clinic chung hi kan check phot angai e khai check ro sarkar phallo tu nei tu te phallo damdoi kan clinic chung a hen a omani phot chuan tor angai po in kan tuarang chu ti chuan confit deuh chuan police te hna chuan ka clinic chung chu check turin phalna kan pe a chota officer le constable pathum te chuan kan clinic chung chu an han check-in an han hai vela nakena chuan constable pakhat chuan sir hei hi avarin hlel mel ve ti in thil phone aron lek chuaka amak ka ti tak zet mai ka clinic chunga chuan chu dam doi phone chu engtialo om thei nge ni ka hrelo chuta officer chuan chu dam doi phone chu la in pu doctor ro chan hlu i clinic chunga dan phallo thir sarkar phallo thil dam doi engma kan kollo iti tiro kha han en tele hi eng dam doi nge ti chu doctor in angin ke ni ai hian nang chuan i hre chiang nge in karing ti chuan thinrim mel de chuan officer chuan min en kal chung chuan dam doi chu ka ma chu na ron khai ta
ka staff ten hen chuan makti mel deuh chuan kan in nen deuh ha enge omzia he thil hi he kan clinic chungah hian engtia lo om thei nge ka staff te chuan sar engma ka hrelo an ti sap mai chuta police officer pa chuan engpo ni sela doctor ini angin voinia chuan in entir tur in lo in zia lok tir to sia khang kha han en zo photla I en zo nuwa nakina zo nu lama karon lang le don nia I lo in ring don nia ti in min kal santa amma ka ti tak zata ka staff ka naw te hu chu kan dom ngela tu man ka ni an ti du bok si lo ka clinic chunga chuan thin rim zet chuan ka vei kual vela tungai ni theyang tuin nge ka clinic chunga hian kha dam doi kharu ka lo da ani angle ka phone ron rita kan pui a fele ni karinga ma se a fele ozo ngani lo a so mi zo kani kan hello che chu a so mi chuan doctor ro chan hlu eng ang mi singa nge ilo in nga ya ka du hi chuan nang hang mi sing ti boy dan tur to ke chu ka thiam ve tok ti lo shang che mani khan tiang khan I clinic a khan karon kala tiro chuan nang kha chuan min tham lo takin fiam thu tho nan vel khan min lo mang ani kha ma se fiam thu to nana I man ingai san lo em ingai poi mo lo em khan tuna chuan boina khurpuya kan no lu le tak che kha chen nge kha boina khurpuya khan I tan don ti chu kan lo shedon nia lo ngai rangang che I doctor ni na hial khamo thu nei tu ten an li sak mai thei che ni a so mi hi mi a kan lo ti chu hriat to kha ma se ka du chuan mo ka ader thiama ka du chuan mo kan ti khong ai thlak der thiam ma se nang ro chuan hang zong zong khai sha thiam phasi lo doctor ve satlia nang doctor ve satlia hian kong tin renga hian ne na chang tura lawin ngai to reng suang che a so mi chuna phone da ta ka thinarim kher mai ma se thinrim chiam mai la ti ngai na ti thei ala om hri si lo kadam lo en tran hun alo ni a chungri la lung oi lo na le thinrim ril ru treu chung chuan dam lo ta chu ka en tran ta larin feli a feli kha in sukul lu na torania ti khan ni tin ta khan sukula khan in fakal to dona a chang chun ka hroi man chewanga a chang chuan ka man lo mai theya ka hroi man lo cheu pon I papa pui an hroi thin don cheu ni ma se boi pui khati anga mi ne in sual ka voi khat ma chin to lo tur mi ne in sual pui le ka hriat vai chuan ina kaiman tal fiakin ka vodon chenia boi pui a chuan mam pui a lo ne ka ni kha an una chun ka haulut mol in chung kan lut api chuan enga tingi a in baron in zil lut na samol mol ve boi pui a lo mole voina an sikul admission kan vati puya no pang pakhat lo in sual pui khal ringut maya zia lo lutuk kha la trap na sa em mai le ngala in sual pui no pang la kha trap ring lutuka kapa boi pe pu ve thung chuan a that lo chu khatiang khan tu manan sual pui ngam to lawanga thalo no pang lai tang hian ni deuh rak tur maro chu boi pui mi in an tima sa cheu ni lo chuan tu ma ti ma sak or lo tur ani o ani lo chuan sikul zir tir tu ten an hrem mai ang cheunga sikul in kalte an phal lo palange vain thla gulain unawin thingpui ka lo siamang an unaw chuan room laman in zui luta thingpui siam ka tum mek lai chuan ka phone a lo ri kan en chu ka pasal du tak ro chan lu a lo ni a he a fel voin tlai chu police station lama ka vakal lo ka nga ya karei lawang o police station a enge omzia omzia vak lave ka vakal lo ka nge thil soi fel lok tur oma eng chung cha nge local ve te ngaiem ngai love boi pui te unaw eng tin nge admission chui vati pui ta mi o he kan vati fel to a kani po kan ho thleng deuh che boina lian tham lampang chu ni em lawang chu mo boi pui pa chuan ni lowe min lo ngai to reng su ani le zan re e torin kan lo hak don chenia phone ka off to mek lai chuan police pakhat chuan pro chan hlu dam doi kha ati ri chia chu ka ria phone off ama zokin phone off zuita eng dam doi chung chang nge ni ang le
ba ka enge video call khir khan miron call na chan ni ang engwanga police te khan throi nge ni ang o kanu le ka pa te chuan enge a police lampang investoi na sa ve enge omzia kha boi pui pa khan police station a ka vakal lo ka ngai thil soi fil tur kan ne yatia enge omzia ka shelawani to te kanu le ka pa te nen kan lo in biak mek lai chuan tlangwal pakhat chuan miriami aron pomlu ta anunga mi pani pathumen an ron zui ve bok miriami chuan nar a thi chuta miriami thian nu chuan kan school kan ron hokonga miriami hi nar a thi ringota a pom tu pa chuan karin an bula kan tlan lai takin adinga ama hi alu hai nge atlumai don khan ka ria motor ti dingin ti hian ka va pom ta watani hi ole khati zong kha chapter sana chulo ti wele ta a ngai la tu ten ngai no min lo ti le nge ka be se ya in zawa ya chunga min lo ngai thak sak thin tu te thinlung le ti tak se tin lom tu karon so ya ka story lui lampang te min lo ngai min zuk min wangai thak sak na sa ti ka ria hei subscriber poron pung in ron pung na samaya ka lom tak zeta tu lai ka omna mun ka in sona wanga a ka active that lo lai tak chung po in ka story lui lamte min lo ngai thak sak tu zong te po kha in zawa in chunga lom thu ka soi tak zeta ni o chuan chapter zana te kan lo thleng to a chapter zana kan thlen lom na le sang zuali ti khan a ka birthday ania tia vo in himo chuwang sang zuali birthday pualin kan sai to nali raite kal chek ti hla kha ron thlanga ma ro chu raite kal chet ti hla kha saksa kalo nei lo ka sei to khan gitar ka kol to box si lawa o raite ti hla jok kha kan sa don ne o in lo ngai thla theu don ne sang zuali happy birthday lim takai birthday te ilo man ka du sak tak meu che birthday dang tam tak mang le turin du sak na ka lan che ni in zawai chunga kalom em a hei han chiar lak lo lai han se lak lo lai a thil tle manui za thlak de lai lo om khan nui kha ka in sum man thin lo ka tiang ka chu in lo hriat thiam sam ka be se ya chon thil pakhat o ka top ma lo ka sei le du chu hei thil ming engmoni mak deu ka ran ti hian keima miron puna hi ron mang zel in ngal ve hlom box ya ka tiang khamo kalom mi lo om ral sam ko ye ni hi ti ang fel mo til ming mak deu engam dang lam deu ka ron ti keima miron me bel chi khai dom thina kalom mi lo ni kha tiang ho kha chu khola ya po mu ka du lo chi tak en ne mo den don tlat ole in zawai chu kalom ma hun man nuam fe ko le chung khua zara du ai sa min ilo pianga chilai len rua le chu le zua kan lim nge soi thia ma har kan lom na hi o say te o ka say du lai te khuang za dam ten ni lo pianga kan lo lu ru lo min na kha te ma te ka chang ne ma mu le be le la nem ten isak ruang du ten ka chunang che o kanau te hi tu ma au su tam ten ilo sei len hun chuan e ka sai du la kan ru in su fi lim tu berlo ni zelan che lim le lo na min zelan che o sai te o ka sai du lai te khuanu zara dam ten ni lo pianga kan don lu lo min na kha te ma te ka chang ne ma mu le be le la
sa ruang du ten ka choi nang che o kanau te hi tu ma hau su dam ten ilo say lên hun chua ne ka say du la kan rum in chu fi him tu ber lo ni zelang che lim le lo na min khen zelang che o say te o ka say du lai te khoanu za dam ten ni lo pianga kan do lun ru lo min na kha te ma te ka chang ne ma mu le le in bei le le la nem ken isa gruang du ten ka choi nang che o kanau te hi tu ma hau su kanau te hi tu ma hau su